Api thai na ti buai thin by David Zoma. Nu pakhat chu aboral hnuin an thenom hnai le achung ten thawm an hrina sa hle maya achung te po anina riak ngam lovin thenom hnai an riak chuaka an riana thin ka thian nu chuan heti hian min Thiltawn liani le atu te mu hi api tharau hian an yang chu ati buai thina zanaya hian an thingrem te hain khari thuai thina atu pa phei chu zanaya hlau hlopin voi tam aron rap chuak thina achan an zo chuan api ka mu alokal ati thina ni ome an ngai chu ngam lowa thin thin an mu thei lowa kanina hian an lo riak chho ringot mai ni liani hi mundanga pasal nei a pasal nen anin thena wanga fate pathum nena anu te fin le ta hania anu boral maluk hian apa po borala an thi dan hi apa ngai lo viau mai bok ka thian nu chuan min hril zom zela kan sitting room chuata hian an mutlar dal thina zan khat chu kanina po no pang chu atrap le tawak maya no pang hlau nei mangang trap ang chi a hi ni kan chung kwa chu kan tho veka light kan ona enga tinge kan han ti chuan api local heti hian min ti atia heta hian a chiat khumang pu chon no pang chon mel pu dan chu azir velani ka hlau lutuk chu ka jam veka keipo kanu le pa bula kain son ringot mai ka pa chuan engemo inu hian aboral ma hian cha chawaneim athil du ti lo engemo hin neim tin liani chu azota ain ngai tu wanga oi kanu khan ka thi nuwa ka thuam no zong hi lo hal ral vek ro ati takasin hatia atu ka chuan arangin ka pa nen chuan hal rala thompo an hrechui talawani tin min hril kan bel lokanga he no pang hi anu kum maya borala aboral jana kan lumen donin an ria thinna kan thian nu teina hian kan peng koi loka chumi tuma min hril chu nia kum tam fe chu liam towa karil ruwa hian ana cham reng mai ram huai nge tharau zo tum khat chu ram kan riaka mithi anuma wangin zana kan hoa thla chu eng ru maya wana te chuan chhumdum hi ruwa sur turin thamang mai hian avial tup maya anung ka dola ngoi reng hian kan kal thamani ngot nuai vain sa hlumna ruam kan lu tur chu engemoti tak hian ka hrem maya ngothim tak mai chu thla eng phejo noya chuan kan kalta thom kan thretan der maya kan chaklama hian ari deuh sun reng mai nala chu ari rep reng maya tuma tong kan tum heklo thlaeng in ron chhun phu chang hian hlim thlian pui kal zut mai hi ka mubok enge niango tin thakhor dar chung chuan ka ngai tu neu maya chuti lai chuan ka kalpel chi akong chakatang chun bong hi aron bu tawak mai ni chu ka phuna chalu tok chuan ka thian te ka ma kal ho chu ka tlan bel phei thuak maya loi rwal chu kong khatlatin alo la om zui ka nar takin loi nar ka tau ngik maya anal zuk mai ka thal chiang kher maya ka tlu chu ka biang zon vel hi alum thar maya kan khoi chu loek tharlam tak mai hian ka mai chu kalau chia chu lo ni in arim ka hrezui ngal wata aba han hing ui ber mai take kan ho chan kha mithi wang ti ka hre chuaka ka thin chu arim tlatpek chu mithi mai chu kan tingota ka thawluka ka kal ta mok mai kong chho ka chuak chho chu ka kalna lam reng kalau ngai tu lo chu ni in kong ni lawa ka kala kan khon noya khoi rui lampan chuan ka kal chu ni in ka let le wanga mania omta ka chuan ka hlau nu no le nge mai khami jan kha chu ka ngai lo khop mai min khoi tu hi enge ni tang le sang ni som pani vel khani ta in ka thria aizola kanin luana hi colony lian ve tak building polianin chonga la yania floor khata chung ko thum zel kanomani kanomna floor tak hi chung ber to tu nia he building hi kongpui an kong chaklamania kanomna hnuailam chu chaklama tukber omlovin bang bekania kanomna chin le achung chia hi chaklam ko bangring to lovin
kanona big flora hian ko bang le a inkara hian kong deuh reuh varanda zalo deuh hi oma kan thenom te po hi in khom kalnan ber an ron man thin ani room chhaklam ber varanda bula chuan kariaka khum pahnih awmin khumin kar hi fit som vel hani ome bang top le topa khum chu awm ve ve a inkara chuan tukbeltar thalang a frame thir hi zau deuh hian a awma parda kanzar maya engma chu langtlang thei hani lem lova unawa om kania wang le kaka jente an hodar lai takania wangin kau hi aran riak chho ve a khum pakhata chuan amu ve maya zan kan han mu chu banglam hoin chaklam nung chon zongin kamua chu tiang kamu chu kamu mange atak po hriat lo hian minen tu hi om tlat hian ka hria ka che don ve le a chuan ka hnung chu tham wakang mai hian ana em ema zinga ka tho po chuan tlem chu ala dukani tukber chung ventilation atang chuan milo en ni mai hian ka hria zinga chuan ka tholen po chu ka bil fel thap kha ni sia kutleng tok vel hian aloin hai hong ho mai ni chu makatil tok chuan kau chu ka hrila ani po chuan ni zan khan atak muchi asi lo hian ventilation vela khian miran lutum anom tlatin ka hria kan entrin tuma ka mbox si lo ni zan chu ka hlau deuh tlat mai alo ti ve bokani hem zan atang hian engtin emo min khoi turam tlat hian ka hrezel to maya mani lok po khan chu tiang zong chuan kalo mu le chu ni in ka hnung lama ding hian milo khoi le ta ka tak sapum pui hi a hi chuak vek maya ka hlau lutuk chu in le po ka in let ngam lo ka mai chu ka hup char char maya a hnu dawa ka naute han tho thom ka hriat chuan ka in let ngam ta chawani khatiang a hlau kha kala nei ngai lowa ton thleng hian khum tlak lam nung chon zong hian mut le hi ka du to lowa he thil hi enge nianga ton thlenga milati boy chan hi enge ni tang le nurse khua chu alume ma wangin ceiling fan le table fan in chem tir pa chuan kalomu hil bor bor mai chonu her ret dar khat vela chuan huisil churi thot maya rang taka tho chokin ground lam chu kan pan ngal midang pathum lo om chu ka ba fin ngala adang po chon lo thleng zela chuta major chuan kem patanga kilometer somthum vela kalangai thua soya section khat chu min detail ngal zung zung maya section khat hi mi pasari kan ni ti chuan uniform nen silai nen kan ti fel zung zunga motor chuan kan chuak ta ni kan kal chan hi gauhatia narsan thata arwang ronda tu te kha akhomi pui te khan an tha an lo pu mi maya an ho chu an lo phal to lova kut po an tuar man nual mai an mani state police le crp hobin in pakhata an lo da khoma an lo veng top maya mi pui thin rim an ven ne an rin lo wanga mi lo pun khan lo ni ome pathian zara kan van ne ya state police tam takin an chin fel thei lo hi keini tlem te hian ol sam takin kan ching fel thuai zela revak lowa chon kan thleng phei vea mi pui chu an lo tam nang yang mai renga kong mi lo kiana kan valut phei thuaya chumi ta chuan kut soi chu bai mi lo bukin veng him tur cho mi lo len mi lo ngen lom lom mai tlom ngaya arwang ron da ve chok chok kha anisia kan khongai hlom khop maya kan mel an mua an thlamuan ziamol mai khani ti chuan thana thuzo fiatan hruai kan tumta mi pui chuan lo phalo zong si lo kan pu te le an kho hruai tu te han biak pon asot mo khop maya a hnu fe tlai thim dona chuan an rem ti ta ken mi pathum hruia thon vek chu ka kaya ka hnuwa adong pathum aron kalve bok an phalna hruai kania wang khan lungmuang takin silngai po kanak mai khania ma se alo ni lo na samaya rong phona tura chuan da ve thawa pakhat esko tura ruwa man kha an nia motor kan thlen ma chon hnung nam tang chan lung nen ron tong tawak maya voi khat kalu an ron vam futa ka thin rim chuan silai chu kalot ri maya kan tin kual tak tak mai chu an kiang chakte sin chumi rem changala chu motora chuan kami kaite nen chuan kan lut thuaya kan tlan chuak ngala an ron vam joina samai motor dar thlang te po ake na samai keima chau chuan ka escort ta thana hnai bera thattua an pu te chu kan da
nurse ruang chu postmortem turin kan chua pui le ta keima chau chuan ruang chu ka thut pui ta ni thui po kan tlan ma chon ruang chu aron ribor bor maya thilum chu a tho huk maya ruang chu a chedot maya akang ta trual mai ni chu ka huai sena som khomin ka banam bet a re ve le maya ma se re re lo thilum thang huam chu aron thole huk maya ruang khona chu a chem hlim pop mai ka ba kho thale tur chu karai le milo chiat khum tak tak mai ni chu tharui hi ka nei to lo ka buai lo chau to maya kanin mun hai to khop mai kain beng khal thei ram rama ala du tok lo min han pot bet mai chu ti sa zonga vot ber to ruang vot thur pom dom lo zet mai chu ka pom chu ni tareng mai le ka tre thota chumi ka thom ria chon driver le ami shwai pathum ta chuan miron zo duwata ma se doi min ti ka hlau wangin engmani lo ve ka ti maya mak chu ka tia miron zo khan ka thutna ka lo thu fel le reng to ni ambulance hi driver seat hi motor bangpa ngai ang pindana niya he khuwa hi thingtlang khuwa niya thana po hi kongpui pa ngai changa kilometer som panga ina hlan tia thana chang kongpui kar kong hi anmani pon anlo soi sang viau to ni ome hemi kar kong chi a hi ni ka Thiltawn na chu kongpui kan va po chu motor tlan chu alo om ve to boka engma ka hrazui tabik lowani heti hun hi zandariat velani in ka hria hospital ko ta chuan milo muaka thla chu amuang huai mai an hmel te kha a thaim em vekin ka hria ni min thlir tu chu anom chiang ani kumsang ni som pahni april thla khani ta in ka hria kan thian zahawa na kan thok le kan han riak khom chu anuamang reng khup maya ka thian tenen kan vain mi pasari kan niya kan riana le khuwa hi hlalem lo tak mai kilometer khatbel niang ti niya kan riana hi tlang dung abul ruam deuh om ani boka kan riana bula hian tui khor hi oma chuta chuan kho chung mi te pon tuyan ran choi ve thina tlai khat chu hmuna chuan thakhat le chan ve vel kaum ve to tin tlai chaw kan ei ho lai chuan athim thet to boka kan riana pia hian kho pakhata om ve bok chumi khuwa kaldon chuan kan riana bul deuh chia hian chumi khuwa kalna shortcut chu om boka chaw kan ei mek lai chuan kan ra le lam motor var vo mai ambulance ti hria tak mai hian mi thir an phur ta tlat maya keila chuan tunge ti hre chuang lo chuan kalo en ve thot mai peka mi thi chu kan lo zota kanom na pia khuwa mi putar lo ni chaw kan ei kham chu muzai kan rel ta kan thian te panga chu an mu hil ngal mai boka ka thian ber nen chuan dar song pahnih thleng kan meng du na kan riana hian signal a that lo wangin signal omna bik hi oma chuta chuan phone hi kan hmang mai thina chutianga kan om chu ke chu kan riana sir lama fb ka khoi du wangin ka thua ka thian pa chu ka pia ka omna thanga pi som thum bor vela hian a thu ve boka chutianga phone ka khoila chuan idanga hlawna le engma hrengai lo kha thok le khata ka hmul thiran ding ta sung mai le karil ruwa chuan toimoni tak hian min thlirin min en ni om tak hian ngai dan ka nei ngala ma se ka soi chhuwa chuan ke ain ka thian pa hian a hlau jok don ya ka hriata wangin ka ngoi taringa chutianga ka thutla chuan thok le khata ka thian pa chuan miran aw ta tur mai lo pheilok te ron tia ka tlan phei ngala abul ka thlen chuan ka thiana chuan ka muta chuak lu to ka lo mu thluwa miron kai thomi hi min lo tia ibula karon kal reng lo ka ti ve maya ani la chuan tum thum ngut miron nem thawa lom an ti chi mai chu ka Thiltawn kha ka hre chua ka soi du bik si lo ka hlau ril ru deuh khop maya a hlau wanga hlan ka du lo wangin engmani lo wang ka ti sakta mai maya a hnuwa ka ngai tua hian enge ni tang le ka ti thina ni Dahkhawm kumsang ni som pakhat kum lam dei to ka Thiltawn kha kan soi ve nge tlerol tran tiror kalan yang tila tuna po kumsom ni pali kalam habak chawa kumsang ni som pakhat kum keifang restaurant ka tho ve lai na niya khati hun lai kha ngau ka chak them ema chernen khan ka chak thinem ema inti chenan dam do ek ka chingem em thina
mà se atira mom ni khat kha hun lo kal deuh chuan mum nga te e nga ya mum nga in mum som loi te ha ring chuaka tharuk vel kei meu chuan roi chhum mak tur khan mum som li te kei thina ka hlo kha tle mai ba ka a pi kha pek ve zel angai wangin mi tengin dam doi man kai ve ngai lowa avil ei sual dam doi hi ka roi mai thina inoi kher lawang mum som thum panga te kha kai thina chum khata mum som li kai to hi chuan khonge kamong le kalu ka sasang ngai to lowa in riat fia theinan ka dam do e na tho kan soi ve photange avil rui hi chuan lunga hina thok ve deuh bera kan thisen akang timaila thisen dam doina ei he hian kan lung thin le thluak a khoi ma sa bera dam doi avil kai to hi chuan kalung phu hi arangemo amuang thina thil ka ngai tu ang hi ka feel thei thina ni chung khat sunday ka in khom kan bang chonu ka in khom pe lo wangin ina kauma angai te bokin dam doi chu kai leya chung te ven thon tur nam no bok nen azia viang mai ka dam doi ei ka rui tran tia chuan cho ka ya ka choina thleng ka sil chu ka sil tui viau tamaya ka dam doi ein na thok to bok nen taimak lama kal ni ber mai chu tha thau tak le roi chal chung chuan mun ka phiat phaya chuat ka no chhun zom boka chuat ka no lai chuan karil ruwa ram huai hi ron lang ta thut maya nunglam ka hoya engma ka mulo ka nunglama hian tv le bathroom awma engma ka mu tak lawa chuan ka no chhun zom le tamai ni ka ngai tuana chuan ka nunglam sir bangkina meche pakhat kordum fual ha samsei nuang mai sang ve pa ngai tak mitmu lian kelkul le mai a then lai war a then lai dum kuk mai chumi na ding chung mi lo en reng turin ka ngai tua lo na in ka tiril jo thamera er maya ka ngai tuana angang kha ataka omanga ngaina lian tak ka nei wangin kamitin fia takin mulo maila kamit sirin chiang takin ka ngai ruat thei thung si ani ti chuan lau tak chung chuan kanot zo thei ta shama zanalo thlenga api nen kan muwa adan pa ngai te in bangkil lama kamuwa api chu pon lama mu ve thung kan khompia hian kapa te han muwa ti chuan dan pa ngai te in zan lai pel to ar voi ni khon hun om vela hian ka har le ta pialo roi meng siar chungin tholen pon lam kanin nak chuan meichia samsei tak kordum fual ha thosilen pon ma se thosilen se chung si hian milo en reng mai ni chu rang takin kain khu ngala ka tong trai ngal mol mai bok eng tianga re nge kain lu khu po ka shelo kom sa khatangin tong thomaran om nak maya kan ngai thachianga ve kal tur hawan ni in ka ria kanin bol hi kong te nia nu le huan kal konga mangan tam ve thin hle maya ka thla mon deuh lai tak chuan ka puan sin lai ka keu thek de ka alo om to lo ngoi rengin bangkil le parda phen nen lam kamel kwal re ka chumi nuwa po engma ka mu tak lawa chuan khuwa chu awar lek to bok nen ka thla chu amuang huai to reimoi to kamen hnuin muchuakin miron zem che to ang tia ka khumlu lama hian thosilen pon atangin tu kut nge ti hriat lo hian kalubun hamwak chuin ka sama min tham tawak maya ka tre chuak tur nge ni kapi le kapa te thilom zia min zo chuan ka thil mu te chu ka soi ta veka min tong trai sakani chumi jan tang chon voi khatma dam doi hi kei chunjom le talawani tun thleng hian he thil hi keima ton ngei le thudik takani e puringa ya hi kan kom chhakpa niya ngo lampang cher sang deuh mai ni kom sang ni khana boral towa hei hi kanutei min hrilani kanutei tenen hian anram hi anin ria chhun cho te pon fa khau fo thina kanutei te hi lo lama an tula wangin kar khat don ten riak thina puringa hi dam lo na cha khum betin amureng to ti te po engma ano hreve lowa a chan chu a thi ma kara hina thla hi chuaka ni tin ala fe ji awangani a hnuka chani thlengin lawa chuan a thla chu a cham renga lawa zanri an kil ma hret hian puringa chu kanutei te thla ma chuna ron chuka kapile pu te chuan kanutei chu erong lo bol tur nan tia an rotwai khorsa le chawhmian la khom sa te
lo mong lama la turin an liam thale ta chu tianga an kal felor tia chuan puri ngai chu thlam lam pan chu na ron zai thla el mai le thlam ron lut chu a chau melem ema kanu tebula chuan moite thingpui thlum milo lumte ka chaw reu mai heta hian kalo muza lange hatia thingpui chu a chuang sok soka erong bolangai nen iwa hanti boi thla ke o khothim don to ka man mo te lul nen atilang langa puri ngai po chuan nar suk suka an lo lulama tang chuan tlangwal pakhat hi man moem mai hin ron tlan thla zual ko lo nia puri ngai atun mai khan boral aron ti chu khor dur chungin kanu te chu hoile ta apuan sin chu mishing muang mai hian alo line kho bum thur maya kachi aina salu tukle kathisen tlan chena sabok nen katluna ni berang chu zual ko ran kalpa po chuan kaman moi mai moite inule pa lo hrilla kalna tur kala nei sia kaman moreu mai in siamula thei chuan kan chhorol mai don nia titani kanule pa ten ron ho chuan ni ko hrelovin kalo omani yang chu kalo khong titia rei fe minam pui nuwa chuan kan ho chho thei ta rama puri ngai hi a hnuk chama hian kho chung lama po thong lo nei na sa ema miar te khoya mi bok bulte an mit lampanga te khoi saka mi kongkal te hi lungin voma ching hle ninan soi thina ni katon riat bai zadu thanga kum kuwa kani kum sang kha zakwa somthum pakua lo wa lai khan kan khoram vai kal kong muala lo wa tin kaute pahni zuin kariak veya kan ria bukom na chu dam ruam phol ro mun pui thimrui mai hi niya kan buk min trom pui tu ta jinga mi tlerol zai thua ma hi awuten tlailam erong bol torin an ban ma tir thina kei po chu rolin ka bang ve thina tlai kha chu tianga erong bol tor kan bang buk lam kan pan lai chon tu ma mu turam si lo hian lo wa ta no me moti torin kong sir vela chuan alo ritluar tlur maya buk kan luta me kan han chema buk bul vela ta chuna rita sup mai le han hoi velila engma mu turam si lo zan lo nia buk tola me pui kan chepa kan tu al hlu maya me engina chun phak ba ka chuan an re sup reng maya amakati hle maya lawngai na vak po kan hre lo line pathian lam uk sak vak lo kan jinga kumlama upa chanchang jok then khat chuan an lo hlau ro hle maya zan kan mu chu buk chunga kan phul ro pum pai kong nang tur kan da ta chu aso vek to ang ti tur khopanain aron ripop pop maya zinga kan hanen chuan engtin malo om si lo zan mut line buk chakve tangin thing tulwang lian tak ron tleng zor ni om takin ri lo oma buk thleng lo chi hena top chut zela vok pui no hruai som ruan lai ri chua chu thomang te po hria turoma tui takamut chu har du takani chung lai ruam chu ram huai buk kan tia kan tui tlan lai po ram huai buk lui an ti hlen ta tuna chuan chung lai phul ro mun thimrui mai thin te po chu alo chereu zo ti ta ni khohar ria puina ka Thiltawn bai lalrin thanga ka soitawng khan chong tui khua chu na thiala khomania hemi ma hian kapa hi na thira transfer ani awangin huning mo chen chu ai thur venga kanuma na thial hi phai ni awangin tui changral ho chuan kan ngei lovin mithianom de reng maya khoharin riak turin dailo chang chu om fo awangin keini sikul kan lai po chuan kan bang theime ulowa tum khat chu ai thur venga chuan khohar kan ria puya kan riana te hi mei thai a phau pa ber chu tlangwal to ni chu tiang kan han riak ta chu zantin mai hian kong kharon honga thil ron dap chiam mai hi om thina heti hun lai tun lai ang hian zan thum chau kan riak ngai lowa tlom ngai deuh chu rei tak tak kan riak thina ni chu tianga chunglama kongka ron hong ta ji mai chu thlashang ba ka tu man kan ngai lowa kan soi sep thina lowa hun lai ani awangin lowa tur ri ngai chuan lam siamin anin pu chuak pheuwa keima chau sikul kal lai kan awangin chuan lam nei lo kani tamaya mak angreng deuh mai chu mithi chung te po hian an hlau deuh thlat mai ni chu hu phor tak chung chuan keima chau chan riak tur chung ka kalta
alo kal le ngei karina wangin in kila thir tiang te om chu ka chin chiaru rana annu chuan an tlangwa lo wa tariak ve chumi khuma chumin mutira zanreya chuan aron dap kwa le tangeya aron dap thlen chunghak zo lovin voile khata ka zuang thowa thir tiang chu chuin huak katuma ani chu rang takin kongka chu asu hong rok rok maya ka huak thel chuan kongka biang chu ka hlap chor man kaum chuak nga la ma se thla chu ente reng nen engma mu tu reng reng chuam lo azan hina chuan huak man ngei tumin thir tiang te chu kamut puya karinang ngei chuna ron dap kwa le ta thir tiang nen chuan zuang thawin huak man ngei tum chuan ka bei le ta ma se akong khar sut len chu ka khong man chi tok zela kan chuak na ka mu man le ta chuang lo bani azan thumna chuan huak man ngei tumin thir tiang king khuma chun thu chungin ka chang ta alo lut le ta nge yarang taka zuang thawin ka hanwai pop maya ka bo man le ta lo bani pon chu thla en nen inum chuak si kha engma ka mu zo le chuang lo ka zong be dong kamule don chi atia chuan kan rena thenum pa chu lau o do hian tunge kan kongka ron hong ati chul maya ke churang taka tlan chuakin an na chun ka ba pheya kabaman chua tak chu annu te unaw jing anno pang ber mei chia tong theilo wani an hau shepa are tabang wang mai ma se maktia tun thlenga kalangai tua chua pho thin chu khanu kha nu chuan rangani silawa enga tinge tleirol tir chuan thabe tak khan kabaman lo satlia poni lawa among phe po ka mu man ngai mi alo ni ti hi ni sang lu tuk zong ani lo na khanu kha ka hre chianga a chuan pa ngai le tam tak chuan arang ti ka chianga tin chunglama kong kalkha engtin nge hon thei mi sangina kan hriat velo ti dan riau hi omem ni zo kang le nge thok tu om heng zona te hi kalain zo ro fo thina chu ba ka chut kir changa min ti trim re wai thin tu chu lo bo fu tai la chuan aluwa vuak tum kania ha thingei dona aza thak tur zia hi kangai tu tel fo thin bokani chana thi dan rap thak kha tun rum chu lo hala thil thleng rap thak tak mai hi in soi don te ang mars thla kan chuan kai meu chuan lo kan wa chaw ma tlang bok nen kan wa chap chuan hal chu a chaw ete to hle maya ral atanga thlir mai phei chuan au deuh khup to maya hemikum za the chu kan rambo a hnai ba ka a tha hle maya thai bole bal chinan rau chuan kan khrama hian ait om ber o me ti tur hialani hetiang te ni wang hian kumdang zonga in lo nei kan tam mai ba ka kumdang zonga in kan nei zau hloma pa mei pa pon an wa zau kher maya lo nei kan tam ba ka kan nei zau hlom bok nen wa chapin phar po zau thale maya reivak lawa chuan wa chap chu aro lutuk to wanga ugdeu khup to chu thingbul chorin aron te hring chho don tamaya chu hun chu kan ngania wangin melam sa na thlang kan han neya pachuak na tlang ani boka ni khata kan sa zo the ani nilai ni ron her chuaka mi pa to phot chuan mei cher tur dap tel anjong khom sung maya tuk chuan ei lo hun meu chuan nu ho le me chho chuan an pasal phanau te chu film khor turin an cha mol hlomani tuk chuan ei khama chuan in nga khom na tura an siama chuan kan nga khom ta thap maya khumu palam deuh ta chuan kan him tlan theinan engtiang hal tur nge ti chu an soi khom lai naya thinrim ni mi asilawin mani thudurwal ti khom chu anoki chu sang kher maya reito fang anin hotai moti mai tura anaw nuwa chuan an tho chu an rol mum theita chu ve leya chuan lo hal tur chang kan liam ta ngalani hemini hi maktak mai ni hi sakher maya thliet holem lo nen nisa chu savolvol takani mithi awai chum thei hiala wa chap kan thlenga mi som thum rol te chu meilu khai torin an kala adang zong chuan wa chap mong lam chu kan pantani hemikuma hian mani in bok sang kanom lem lo wangin abinga lo hal ngai kan nei lowa lo mong kan juk thlenga meizial te kan juk chot lai chuan wa chap lu lama tang chon mei khu choran chuak ta
wa chap chu aro hne to bok nen meilu khai po anon tol chak viau maya re ngak biglo chenmong lama tang chuan kan te veta chuta zet chuan in za khuwa za zot wa chap aro ema wanga hring deuh khup to chu an kang ta tak takale a thawm chu ari hum maya nang no pang deuh tan le lo hal na lakal ngai lem lo tan chuan a thawm ringot po chu lo om tham takani mei ka ri hum kara chuan wa chapa sa lo tang khang in thiar philim man lo thawm le a in thiar philim te silai lo kap thawm chu ari ve reng mai bok lo hal zat hi chu ambo ro khi ngai nei hi har takania reilawa chuan kan lo hal chuan thliar on kota thi thoina mei pui an chem hlua hlu mai chu ra pom takani a chem tu chakba ka a chema al du boka a thawm polian chakhle maya mei pui sang tak taka kang hanin labri le hlup thin chu a hla om hle maya a chang phei chuan meilam sana pona te hain lapkaya abuai thak thin hle mai meikpu chuan par chu a chuangut muta ni chu a sen ru mai bok khua chu lum ema ni eng dul re rui sen phut mai te ba ka hilum tho te chu rin na lama chaklo deuh te tan chuan khovel chu atop doni moti mai tur ani hial ome reitok fanga kan hnuah chuan mei pui po chu re ma thingbul chu amut khuvung maya mani lo te kan hong thuaka kholam chu kan pan ta ni tlani tlatur a en phut lai chuan ngai that lo nei nei san lo chuan kholai mun lun lai dewa chuan kan bok far hlom maya kan lambo chanchin te ba ka chapui ain phore wanga akan that thu te chu kan soi nak hlomani zanri ei chu hun ta te sia takin no pangte chuan an pu te an pa te chu ka in mani in lama chuan kan trin zo ta ni zanri ei lai nia chana nu pui ziri chu kan in lama aron chuang kaya umoi chana hi sa pelem ni heron tia ka hria lo thoin ka changa ziri hne na chuan rote te nen an kal tan kha tin ka hrila ziri po chu chuak vele ta nak mai kan soi kai lu kanga ziri te nen hian in thenam kan ni zanria te kai khama chuan pona kan har mai chuk ka hnung puaka ril ru kom mula kom lai chuan ziri rote te in lama tanga ron ho tha chu ka hmuwa ka zon ron thlem chuan ziri in pa chu ram chuakem ni kalo tia ani chuan rote pona hmu bik lo haron tia a mel chu uluk takin kanena amang chu angru hle ti chu ka hre theya zonai ro ka zo thui du lo wani chana le ziri hi no pangte in le an nia an chien mil bok nen an chang che ang reng hle maya ziri hi an naw hi om deuh tok maya chana hi an lo lam na thok deuh chot thina ziri kaliam hnuah chuan karil ru te chuan chana chu apa mei sia rangwa nuam ti viau ma se wana huna nei lo nen a hun nei chhun chu am taka mana tuma ka ngaya le lama anu pui fanau tele a thian pa ve ber a ro te po silowa kalero aron ho huna zil katum viawani mani ril ru ko maka omlai chon ziri chu amang chu ang viau to ti hria tak hian apa te chu hau bor pain an pa at viau tho te chu chapdeu por chung jun ron soi hlak maya neman ngaya ka hria ta wangin rang takin ziri te in lama chun ka kal thuaya in chung ka lu rual chon ziri chuan amit tui chu lo shuwa loin thop chu tum ve viau maya a mel ka zuk mu tir tang khan amang chu ang tak zit ani ti chu ka hrenga la ziri mangang lutuk do so mi pa te chuan sanu thar kan mu te hian kan uya kan du bak rei kan thang chau kania tin in pa phe hi chu haram wale sapel nuam ti mi nia nupuya nei ma chang chepa ni bok nen anuam ti ber ti na huna nei tak si lawa chuan a hun nei chhun an takin manga nei hi katia ziri po chu tianga kan soita ka chuan apa ngai le viau ti chu ka hre thei chua pa chuan sa ka chomron hle ve don ania ti le chua ngal chu ka ruala ziri po chuan karon hle theu don che ania ti le kong karon khar chu arwal ta ni
chhun lama lo kan hala ka chaw em thrin lo na in ni leng deuh thoin mei khuin min ura wang ni mo kamude ro chu chuak ang reng hle maya in ka thlena tanga re lo te a chuan khuma chu mu za chu ka re le ta rei por ya lovin kamu hil zui ve tamai boka ka dan ngai te in zandar khat bor vela chuan ka jun chuak chon ron thinga phur fashion lo chuan pona chuan jun ram thiar to chuan ka chuaka jun ram te ka thiar zawa lu le mai ka tum lai chuan zirte kongka lo lain hong reng le kongka ziri be chei nei taka alo thoreng mai chu ka ba hmuwa an pa chu angai to tak zet ba ka amang chu ang ve hle ni ti ka hriata wangin in chunga kaluta thuam hno chu in bel sok sokin ziri lam chu ka panta ziri bul ka ba thlen chuan ziri in pa chu anaron holo mi ka tia ani chuan nokol in sum ti hria tak hian o haron tia ani le silai kengem kan tia aken thoi min changa mi param kal han ngai ven nan chuan la ma viau ma se ziri ka khongai ema wang chuan chana hian nai vai te in lama chuan chanchi chana thian nai vai te in lama chuan chanchin zotin ka kal kuala chana thian te hian an soidan ai nang deuh vek maya kalama chuan an hmu thule anin zui tho chu an soi vek na in akal bolai ro hrianam hau lo thonga chana thian te ho bula chuan mi param kal ni thum ma hanjon chuk chuk chu ni lo viau ma se anu so amang an ema wangin tlom nga in kan song mai don ami ka ti zela chana thian te po chuan than ti thoin min changa aruk chuan chana jon na chu kan tran ta ni midang tu ma ti boy kan du lo bok nen kele chana thian nai vai pali te chuan kangwar lam chu kan pana kangwar kan thlenga zan khuwa kan zan nuwa po chuan engma thomi mo ri vai mo po engma kan mu tak silawa chuan tuk chuan ai man tok velin kan hole taringot maya chana chan chin chuan khotlang chu achia ve zela athang chin la rei lo lutuk ma se akal na chin hria anom lo ba ka ama lain akal na tora soi hau si lo nen khotlang han zon ngot donin anathang rei lo ba ka le lama na trawa cheta thlai chi thlak le mang kho te tul to sia mi then khat chuan mi param chuak te chu ni thumaral ma chuan jona ngai hlei ne man ti thol le lama chan pui phanau te an manga ang viau to maya chutiang te ni ta ka chuan khotlang azong lovin chana thian te le chung khat leina te chuan kan zong tari ni enge ti kan thelawa mihring kan tlem box si nen zonna tur khan chu awang viau maya chonu her heta si pui kama cho chhun kan bar mol mol lai chuan kan khotlang wal soma chu man moim emin ran tlana kan bula ron thlen chuan tholoi hloin a soi lok theilowa azia deuh nuwa chuan chanar wang chu purwala lo wawa an hmu tho chu aron soi ta hlol maya eng tianga thinge ni kan zo ta hani chuan a hriat bik lo thule purwala nu pui tluang feina hmu thule khuwa tanga ma zong tur te po aron kalme karin to tho te chu asoya sipui lai kumin kan lo nei na hi ain nei boka kholama hote lo chuan kangwa lam chu kan pan ta ni kangwar kan han thlen chuan chana ruang chu langa an lo hlang fel to a an soi mangin chana chu kang hluma hni mel viau maya hlang chunga puan an khu tlat chu han keu chi ni hek lo le hlang chu zon point kholam chu kan pan ve ta top maya kho kan thlen meu chuan ni po kola aliam ti ti to ni arwang po chu mo hreu me ma wangin lumen kher lovin kan phum ta ngala arwang hi akang chene le maya a min ne khop mai purwala te lo mong kham chunga putluang na pui hian a hmuwa a taksa khonge ma wangin kuanga dalu po chu hau tak takani purwala na pui tluangin chana ruang a hmu dan hi tlem han soi ta lokila pitluang soyang hian in soi mai te ang thlai chi thla kan tul to nen kan pa dam lo wangin ke mai in thlai chi thlak to chung ka kala lo ka thlen chuan lo mong lama vai mim tlar turin ka kal ngala ka chuk ta chuan kan lo mong kham thing sakung bula thil dum hlom lian tak chu ka zuk muwa sakang hlum ni tura ka ngai maya ka fiang nga lem lo bani choma kan thonuwa chuan ni sa nen kan lo monga kham lama chuan cho chhun phak turin ka kala ka zukal ta chuan satlo ni tura ka ngai lam chu kan ena satlo reng reng lo ni lowa mihring ruang nge lo ni
mihring ruang omta chu a hmela tunge ni ti hrelo maila chhana ni chu ka ring viau maya chu tiang te ni ta ka chon rang takin kholama ka zual ko ta top mai ni atita ni chhana thi dan chu ara pome ma wangi mi tam takin an hlawa le lama anupui fanau te chu an khongai thlak viau maya engma ti thayom lo bok nen ngoi chu kan chu ta top mai ni in zakhuwa zen zone khobel changka na swalina anati boy velem lo khuwa kani bok nen chu tianga thi dan pa ngai lo thile arab theyang bera pial ran loi ta chu kan hlau ru ang reng hle maya anupui fanau te chu kan khonga in kan len atle na in anpa ber thi dan arab taka wangin kan khongai na po kan lan tial hlei theilowa zan lama ngat phei chuan khohar in chu are theyang reng hle maya zeblawa chuan anupui ziri takpo hian a hlau ang renga lo theilo na wangin a fa te nen anom hi ni ber mai ni kan rin lok deuh si thleng lo se kan ti ang reng ni box si chu a thleng ta thlat maya khohar in ria top zana chuan khohar in riak te chuan mu chu an nei ta thlat maya hlau chung chunga ria kan ni nen an hlau kher maya khohar in riak jinga mita mutu wala thil soi hian chhun jom lok te ang chhana thi dan ka hria tira tang khan ka hu phur ber mai chu khohar in ria hi nia ria lo te po kan tum thut thut na in chhana nu pui fanau te ka khongai ema wangin ka riak lu ta ma se ka hlau ang he hu chuan thil chu thleng bik lo khohar in riak zong zong te chuan ma kan te zo ka zan thum na thlenga engma thlen lo hnuwa phei chuan kan thla chu muangin thom te po kan chuaring ve veo to ni khohar in ria top zana nia khohar in riak tlangwal te po kan ho tlayang reng hlom hle maya kan thla chu amuang viau to ni zanlai thlendona chuan kan kim ram chawa zanrei to lama mutmai tuma kanin bua saila chuan thok le khata in hnoi lama tangchan nei khu hiron chuak ta tlat maya kan thla chu amuang rei to nen launa engma kan la nei lowa in hnoi lama chuan tlangwal then khat anzuk tlan thla mei khu chu anzuk mu tho na in khoilama tanga ron chuak nge ni ten hre hau lowa angai na hrelo takan ron chhole hnuwa chon mak tak mai in kan zawai chuan launa chom ron tuam ta hlup maya mania zon ram thiar ngam tak nial po kanu lowa chhana thla thil ti nge chu kan hrelowa chu tianga hlau ru taka kanom lai chuan karen choron thim le tatlat mai le hlawom le thim hi chu thilin rem takalo ni khohar in riak le zirita nu fa ho chu mun khata chuan kanin bok khoma chutia kanom lai chuan tap mei chu aren chem ta hlar hlar mai le a chem tu chu kan mu der si lo meya chema la botu but nuwa chuan thom chu pon lama chuan chuaka pona anui thun chu abau lo lawa ui chuan mu nei ti chu kan chiang viau mai rewak lawa chuan uin thlung chu a phel ti hria takin ui chu chuak ta chuta zet chuan kan hlau kher maya chu thla chuan thlan mual lama pan ti hria takin thlan mual kalkonga a le ran dang te chu a in thom chu an chua chu maya thliwat rui le na ve pa ngai tak chuan azui hum mai bokani chhana kan huiliam atanga thakhat na nia tlong local chuan an lo monga chhana ruang an hmuna hmun nge ya chuan mi pakhat nuna nei to lo ti hriat ngoi tor muzun mai hi mu thina a soidana phe chuan chhana ruang ka hmuang chi khani ati hian maya tlong hi awan doi hle maya arwang mutonia wang hinge ni doni chhana tha hian ati boy fo maya ama tak phe hi chuan hre omati phawio maya hemi kuma hian makdeu main kan khobu chu athina sa hle maya tlongi te bo hi adua hlo mai thong hemi kum hian tlongi te ba khian kham khobu thar anum lawania amak ve khop mai Margaret Villa mei chemak danglam tak mai kha he thilmak chanchin hi chu lekhabu sang zia po tam khop maya Margaret Villa khuwa mei chethliani om tak bagal khani ma se kha mei chia kha tharau nge mi magdang nam jok ti hi tu man an hre thei khau lova Margaret Villa khuwa chu khote takte niya kom tam takliam ta sang kha zakwa som dai to khan khochunga mei chein thuam dan mak tak mai hi awalu ta mi ten maktin alo en rak hlama ma se tu ma belo le ngoi reng chon ngil takina kal zela in pakhat awakik dat data
chuina omte chu mikom nuam takbe kan lo ni ve boka mei chia chu neng ma sei lo chuan kongka lo hon sak tu le midang te chu kal pelin a lut phei zela chauka do kana awa thu taringot mai ni chu chung ko te chuan tunge ni ti le enge du ti hriat tumin an han be thina ani la chu ngoi renga anga ya chuan thu ta thlok thlok reng mai le chung ko fel takania wangin chole tuite pe kan han tum le a engma chu du chuang lo a tong du tlat lo wa atopa phei chuan bengong ani an ring le a pencilin paper an zia ka anen tir le tangot maya tuemo ko zajer thiam ko tumin an phapa chu in atangin achuak tawang wanga alet le a zajer thiam in a biak po chu achang le ta chuang lo a biak achang lo mai ni lo wa midang om ve kha a shelo shim shim ni na langa khobo hun lai ni ya chumi jana chuan pon lam phei chu avot kher maya khanu la kha korlum po halo kholum lai hak chi pan taka halo yang sia zan khua in anena ngoi reng chuan a thutlai war ta thak mai ni jing khua lo war tia mei chia chu a tho ta loi maya ain hera pon lama pan ta thut maya aron kalna lama chuna let lea chu bak chu mo ani zui ta reng lawani mei chepa sari lam kum sang kha zakwa somkwa pakhat mei ruwa thim pui ho tor in mong jing mup mup noya chuan puluna le a hlo fa te pariat chu ruwa thim pui le ama pubom phonga thoka chang takin tel phok thli kian torin in lampanian tlan honga hei hi tlaram dar nga borvel ni in pulana dairi ya chuna in ziaka thile ruwa hlawa kholaman pan hlok hlok ngo khwa analu ma sia chuan mong kung buk troi lui noya chuan mei chepa sari kholama muang deuh dela alo lam dal dal chu an muta phong maya a hu hawa mu ania wangin an hlau lu tuk lo ni na langa an melero chiang fek foka mu thei an ni lowa mel phe blur an tiang deuh vek an ni ome an lam hun chung hi minute sari tha zetania ruwa pui tak mang kheng ron buka wangin mong kung jana chuan an petek chhono no maya an boral tavek mai ni hei a hu hawaram huai mu ania wangin arin hlel om lo hle maya engwanga khatianga kol puan chein na ron lam nge an ni ti hian ngai tuana tikal thui hle maya hemitlaya hian an khono pang pahni trekin a deng hlum ngal pang maya zanlumen tlaiwar puani nuina tuka thlan mual hule nong churan vui liamani he thil hi chu atakani le ni lo chu ngai thazo phutla ingai dan chu isiam mai ani ang chu sangni pathum vel ni ta in ka hria ka thian pa hom misona ka sikul kalpui thin denis anena kan ton hi kan soi ve ange ama sain ka thian pa denis a hi heti hunlai hian eithi sania ma se he kan Thiltawn awang hian pathian ring tu aloni phati kan soi masa sha mange aizola tanga hlapak lawa hian ka thian pa denis a hi kawalen puya kan le nanu chu lo zo ve takhi lo ni nula deuh to mai hi niya min chai lai lek lek zelani chutiang kan len lai chuan zual ko chu anon luta kan le na ta chung te khodanga boralan oma wangin kan le na te nu le pa chu lo thei lowa an kalangai ta tlat maya anu le pa te chuan chumi zan chu an phanu chu lo ompui mai turin min ngen tuk maya denis a phei chu alo purang reng khop maya keima ta ne ro han phur ve na bak tur chom hlei lowa kan riak mai tur chu anwam lo ka ti hle maya ma se ho chu ain tharun om to jok bok si nen dar som pakhat vela chon mutne te kan siam zowa ka thian pa le bial nu chu room an muta dai maya keima chi achuan sitting room lama chuan kamuta ni thogle khata ka thian pa chu aron tre tur maya ka watlan phei chu alo khor tur tur maya a thian nu la chu ameng pual vek maya alo nui ker mai chu ama ka tin kara phle maya tingai na hrelo chuan ka en reng ringot maya ka thle ka reng lai chuna har thuta ka thian pa chu ka wakaya aban la chu alo thi nuang maya abial nu chuan alo se sak chu ni in ka wakai lai tak chu miran zuan thut maya ka ren ta thim ngal bok nen kei po chu ka trena samai le chunu la chu chak deuh hian atei kwal char mai bok nen ka ngai hi thato lo hrim hrima a chakro pui le ngal ka rent ron de zok noya chuan nui war chungin aron bok wa ka
ka thian pa nen chuan bangkila kan tom top maya ka thian pa chu a ming pumaran kovin aron hnuk ta thut maya kan ri rum ani ber mai kan thoma chuan in hnuai te le thenom te hanron hara an ngai thalo chon kong kan ron tlo honga kanom dan te hanron mu chuan chong traina te hanron neya anua chuan kan le nanu kan thian pa bial nu charon har vele mai boka hetianga hi voi khatna halo ni reng lowa an thenom hnai vai te chuan a boi folom mei thathat lona neya an timaya ma se tharau lama boina nei lowani heta tang hian deni sapo hian pathian rin pha lo ta zo kani tuna chuan kan le nanu po chan pasal te nei nun pa ngai taka mang chho ve zela kan lom pui khop mai Deputy Speaker Thiltawn dang dai bai rin mo na pachuao tuna ka thuran soi tur hi atong tu pa team Deputy Speaker in camping lai biakina soini ti ishema saila kum thar roi thedona niya ma se amania ka lekhadona chuan phailama kabiri certificate January thuma thon thak angai nge awangin kum thar roi thebe talo chuan aizo lam chu ka bike pulsar DTS 180 chuan ka panta engmaril runom lona nei lovin ka tlan zela seling ka thlen chuan hotel a cho te keya dar sari vela ka chuak leta hun puilai ni awangin motor to tur chu awang hle maya lelama chuan khohar thak viau ma se atlan chak theya anuam zokin ka hriani seling khuwa ka pelpel hnu thuiwak lo ka tlanang tia chuan kong chaklama tang hian ka hming hiam ron au tlat maya kai ngai tua mi tan pui ngai anomani yang tin ka bike chu ka theding chot maya ka ngak taringot mai ni ka chaklama tang chon lung chu aron tla er maya enge moron chuk chu om nge ya ka hria chian chu ka hnunga chuan mihring ni lo hi adinga ni ti ka hre theya ka ngoi renga ka hoilet ngam to lowa chu thil chu muang changin hnung si ta chu ron lon chowa a thu ve taran mai ti chuan kanin phur chu ani taring mai le launa na men lo kaneya karil ruin ka tong traya ba ka nena te ka puanga chu tinga thuiwak lo ka tlan hnuwa chuna ron tonga ka ming chu dari kaniya helai hmuna hian kumnga kalta vela khan ka thiani hatia tun hnuwa ka ngai tua hian ka cha sual lo kha makati ni kanin phurta zel chu niya reibak lo hnuwa chuan wala dingte ka sol ka thlau atia ke po chu ka ding maya achuk ti ka hria chuan rem changa lain tlan ka tuma arangin alo thu fel le man maktu mai chu kong chuk zonga tlan kan niya gear number 1 pon po chong nga ya arit khop mai kan tlan zel lai chuan aron chong lia wala mai poli duem aron tilea ke chuan due tin ka changa bike chu ka ti dinga achuka kong thlangla ma chuan liam thlanga chu rem changa lain ka tlan ta waka anure lo te a chuan in sombor velom na hi ka thlenga zandar so bani vel ani to wangin ano re thiap to maya zapo don lovin in nai ber hotel chu ka kai thowa zan ria jinga kalle mai ril rukin ria ka dil ta tok maya mudna vel ka siam lai chon kota chon gypsy hi randinga aizol pan toran lo niya chumi ta chu zu te lain kalle mai an tuma ka ngai tua naktu ka thon nge tor ka nei box sia anni hi zui ve tuk mayang te in zui tor chon kain siam ta zo kani anua chuan tlan ve zelin tuirial peng an thlen chuan an dinga anjulak te chon ina dar kar khat an din hnuwa po chon kal chu anatum mel silo ti chuan ana to lo boka ka kalsan ta tok mai ni katlan zela tuirial peng ka pel hnu fe kong koi lo om kan kual bike headline a chun en chi atia chuan ama ka phurnu kha kama ta kong la chun lo dinga asol chu lo khaya engtin nge ka tlan pel po ka hreto lo wani kani te in ka thleng chu kadam lo ngal char maya engti jiang e timin zo in ka soingam chi asilowa kamai mi chinin kha pitar mel kha ka muzen mai bok nen a hre om tak zet ni ka bai kan han ena asproket azum pathuma alo bal vek maya rit ve tak chu ni ti chuan ka ti tur te ka ti zo hnuwa chuan kau nau ten min thla
kha thil a chukna hmun huan hming ka chin chia tanga chuin ka phur tonna thleng kha kilometer som panga ni phur thui ve tak chu ni kap ki manen sa kan pelna phung kan mu chung khat chu ka thian thaber mai kap ki ma hian sa pel torin miron soma sakhi chek e chak thu asoi soi maya ama hi ramwak mi wakani lo wang hian kazar zo hadu veya chuti tanana na chutiin kapa poin wakal pui to min tia kan chuak dun ta ni lungchun chuan hnuai zo tui kor chaka sun hlukung lian thatak mai chu kan juk bel chianga alo ra por thain ara po cha tui khop mai tin anwaya chuan sakhi nu po chu alo om nuk maya phur tak chuan chana kan siama kan thudun ta ni kan thleng ma bok nen kan thurei ngar khop maya kan jun bom po chu akhat lek to ni una mel hai om bor vela chuan thom hi kan lampan chuan aron reset maya thayenga chuan om na lai vel po chu kan hre thei to ni aron rik chhozel lai chuan in ring tak mai hian kan lo oma aron kal chhozel maya sakhi patuai mam thazet mai hi aron chuak ta zan mai le phur tak chuan kan tin wang maya karem deuh taka nuwa chuan ka silai cheng chu ka met per trep tia chuan ka chhak tlang atang chuan mei chewa chuan olian takaninge yang ti tur hi aron aw taru aru mai ni chu sakhi po chu atlan tanal nal maya ka uilu tuk chu ka aw wak mai chu vele chu oliani po chu aron tlan thla kabula chuan aron thleng tangala e khai phung dik takani adum run maya anute chu akong chen don he niya kalam ron pantano chuan kap ki malam chu panta ni asa chana thing chu asoi talop lop maya kap ki ma hlau tuk chu atre roi mai asilai chu athawa ama chu aindom betrai maya ahlau tuk chuan kanui chu atizatlat peka sang thang min pui watte aron ti chul mai kasilai in kausa chu kantin wanga ka kap ta dur maya atlutop don mo ka ti lain au ki ruai chuan ka thanglam kora chuan atlan thlata won mai ni ka thler zu renga lian tak chu ni kan mu theilo china chuan lungkua em mai hena trap ngoya afa te hani che kang chu ano trap ri ve bok ria reng chunuam kan ti lo wang chuan kan ho san ta ni ka fatir min chu sak ve amo sang thang hi pasal tha ve tak mai niya a chan chin hi soi tura pui po tam mai ama maya rol rala che dan phei hi chu pati ti thiam dewin an soi phei chuan in ti bo thei hi alin an soi thina chu ero ni danga soya khek taila a fatir si hoin an chu sakwanga a phubalak dan hi apui mi khok maya a top nan kan thai lang ve te reng ange chum khat chu anu pui nen an fe du na heti lai hian fa pahni nei to in a pha u jok him pa niya anaw jok him mei chia ni in a fa u jok chu in selem chai rual chu ni ve to ome anaw jok ro chu alate deu wangin ani na om thina ani kan ti hi sang thang te pang berania anu paper chuan an kho thenoma pasala nei ve to ni chutia an fe chuan fangma le vaimim te phurin an bor hle maya anu chuan doron khatina phur honga sang thanga chuan bomrang khatina phur ve bok anu po hi mizo nuwa chuan nuwan tlang tia soi thei chu ani ve rim rima fe konga an kan lai chuan mak tak mai hian zote dum hi anin zui dia di maya an kalna tur kong kan zong chun an ron in zuya sang thanga chuan zote no te pakhat chu amana apui thin rim chuan aron ngur char maya sang thanga chuan hei chu ka phanu oma kan hon venge kha fadang ilanga kha tin hon le tum ta ni ma se apui chuan aron zui lui tlat maya a no po chuan thui chu tlan chedu lawa sang thang ngai dan ni lo chuan a chem pui phorin amaya chuan sa sakta ni zote chu me cherol hina trap tanga ingaya aliam ta ni anu chuan pekir mai tur chenia kalaina te maya tia
ka fanutan ka du kati ni lom ni ati muk maya in an thlenga a fanu chuan alo lom nangiang maya a khoi chaw lo hi ni ber mai chutia an fanu berin alom ta ke mawang chuan sang thang nu pui po chu alom thiam ve to hle maya zan an han muwa sang thang mu manga chuan palian tak mai dum ther thur mai hian ka fanui laya kanu pui maya siami thak boka I fatir khan turang alo ti ni ome sang thanga chuan min khoya ni ngat chuan ka do mai lawang che hatia chupa chuan ka fanu kharon da kirla I fatir chu arwangi muang atia ma se ati lo tur thoin sang thanga chuna chang ve ta mi amai ni zinga chuna thowa a zo te hon le anu asa dan te chu angai tua amumang chu mumang satlia mai ni ring bik lo ma se alulul chu chualui ta thlat maya tlai khat chu phapa chu lenga ron honga akhua chu asikna samaya an buai pui luai nuwa chuan ni khosela wina omta ni akai ta wak maya atong waya si huai hoin an man tho te chu asoi ta chiama apa chuan alola thutak ngang maya khoilai si huai nge man che hati chuan phapa chuan mangmual si huain hatia chu vele a chuna zote hon chu lain a chuak ta ngala sia chuan zote no chu da tikhan ka phapa kha min pe ki ro antia amai ro chu thom chu re hena re ngoi maya ngai thaza no chuna hota ni ina thlen chuna phapa chu tui takhin lo mu hila aron thori seka ngai thatak chuan an mu hil ta ni ma se zingan han thole chuan an phapa chu alo om to halo maya a jing leng ani ringin an ngai ven lu tu do lova tuk chuan bar hun thleng po chuan aron ho tak lo wangin an zong ta ni kho chunga chuan mo tu reng chu om lo wangin an zong tan ta thlailama chuan tlangwal howin mangmual si pui hmuna chuan ruang chu an mu thuan soita ni chu thua ria chuan than ranga chu a thinarim ta ema a in siam ta mok maya si lampan chuna kal ta ngalani afa paruang zon ho tu ten nen chuna nin to ka afa pa chu en wanga mama ipa hian phuba chu kala khopang tina fa pa chu achul hliawa in lama lo han thlen phot turin tlangwal ho chu cha ta ni si lampan chuna tlan liam ve ta mangmual ramalu phat tang chuan thli cho thobu ka boruak chu awa zwalem mai bok ma se a thinrim na chuan chu tiang mai chu a hlo tir thei to lowa atum ram lam chu pan zela si huai pakhat chu ama thlem tur chun lo tia nula mel thataka changin sang thanga tok jong chun ron kalta a muwa I tom thei to pa in lanin sang thanga po chu thlemna chun tulek leka ma se a phapa wang a thinrim na ri thla phoda du thua soya chu vele chun la chu aw waka pitar jangkol won chuarem ema chuan changta ni sang thanga chu kok sokin nangma boina chaw chuan I kha hatia ma se sang thanga chun ngai poi mo du lowa akal sana si huai chu alawin ro sana samaya si tui chu a phul hina phul bul mai ni ome thingkung te chu a che thina chelop maya sang thanga chuan chu si chu paikang vikatuma alai ta ngau mai si huai po chuan thingai na shelawa kar khat zet mai lai nuwa mukpui po sakina lai ta tun thleng hian mangmual kor hian mukpui hi po ta ni hi sang thanga si paikang na ti nan soi thina a phapa chu an voya ma se si huai chuan ngaidam din nan phapa pakhat an pele ni nan soi thina ni kai chungi tha ram huai na man bai ro chung nunga he thil then na hi alarei lutuk lowa kumsang ni pali vel khanita in ka thria ka thian pa ngetanen bel phor ngwa kan kal tuma thil thenga niya bel phor ngo hi azaw ve zeka kem khat bial chu atling lo deuh hlek mai the ani salian tham tla soi turanom ran lowa he munakal te hi chuan sawa hi kan kal chan ber ani thina bel phora la na chuan he muna hian sawa chu du thu samin an tam thina ate ber atang alian ber thlengin an fuan khom tila
ka sei war hret mai the ani chuti ang khopa sawa tamna le ngo tha chi ani awang chuan belphuar ara huna chuan thalai le no pangte pa le putar te chena kan kalna hania tin belphuar ngo hi wa ngai lo ani awang hian ngo thain belphuar kung ho po hi patling pom tia deuh thiau ani to hlom nge nge ni belphuar kunga chuan chana tur thang te te siamin kan per tha zung zung to mai thina atla chhar tur hruai ngat phei chuan nuam takani belphuar ra po amin chhole tanta tum khat chu ka thian panghata chuan chulai hmuna kal chu rotta ka phur ngang maya keini ang thingtlang khuwa chuan erkan te chu hreve tho maila nei phak ve heklo le po fan kan leya no pang sabun phekok bun du to lo chu kan chep thla thing sui ka kin po fan chu kan phuara sabun chu phanatan kan manta ni bel lei soemo a bel lei shim po lain kan soa chu chu shwal momin hlumatan kan mang thina nisa phoro hian ake har deu bika me hemro chuan ake do bik ti te chu kan hriat ve to kan maya man mo deuh tum chuan me han hemro mai chu kan ti fo thin dan ani chu tiang ran som ta ka chuan tin bel lei chu kan walai wata tuinen kan chian nok noka kan so le te te a chu nuwa chuan kan hrual tran ta ni kan pahnih man tura tan thlangra khat don kan hrual nuwa chuan kan tu tok ve ta nisa chuan phowin thil dang kan ti san ri ta ni zana chuan ka thian pa poron leng le a hlum chu zat le zata chiarin kan in sem thlap maya zan tum toinan tin kan hlum hrual bang zong chu kan chiar le ta ni kan hrual le ta thlangra khat don chu kan hrual le to ome ka thian pa hian voi khata pahnih chi a hrual pol thiama kei chu ka kut chu alo lian deuh bawk nen pali ten ka hrual theia chuti chung chuan ke ai na hrual chaklo chuang mi alowa ala hrual tlemam nal theim e mai le ngal a hun lai kha chuan nuam ve mai takani kan hlum hrual pa chuan kan sawa chana tur te chu kan han soi du na kan phur to khop mai sawa po per thak angang nei lowa zat le zat tiat le tiata in sem thlap te chu kan han ti le a ano pan che thlak viau ma se nun kha alo ti hlim thin mange ngai thatu ta zinga po sairo khera sawa ve thin le hlum hrual ve thin te hin lo om nualin karingani kan hlum lak sa kan hrual zo nuwa chuan harapui chung sanga harawin kan kutte kan han silfaya thingpui hang kan han in le nuwa chuan muzai kan rel le ta ni atu khuwa war dona chuan kan cho thing te chu barin kan phun boka kan chuak dun ta ni nia chua meu chuan kan du na mun taka chuan kan thu dun ran to maya kan per tha ngau renga chugrem chang zo kan oma piangin kan in chhar sak zela zinga sabaril tram chu zong na chu sailum ri hriain thlok son thin ma se anril chu atrame mawang chuan anron let le nge thina kan lo per thazel maya kan ril tram deuh nuwa chuan chuk thlain heti huna hi chuan sawa pon rem tran deuh to ni kan chu phone chu kan bar mol maya tuisik nen chuan kan han lema chile marcha chu kan lia pola ka chu tui hrima ei tui lo tak kan nei lowa kan puara tla phela kan in pai thole nuwa chuan kan chang le ta ni sawa po chu kan per thale nual to chuti lai chuan kan chaklam tang chuan mei chia mang ang taka au thom hi kan hria ngeta chuan ron awa isevem aron te chuan kan chaklam tlang atang khian rin ka hria kalo ti wata chukila hian chian te anga tia kan chukta ni kan sawa per thak te chu kan han zong sok suka kan chhar kim viau to ni kan thiat nuwa chuan chho kan tum ta ni kan sawa per thak te hi anuya thelve ka wang hian hmuan har lem lowa kan pen don tran chau tia chuan kan nampan hian mei che pakhat hi aron out hatalo lo mai le kanen reng lai chuan bel phuar kung lian pui mai chu suin atlu chor maya athau le ngala aron au le ta kham ko deuh reu mihring chen vela sanga chuan ron rum thlain kan han tlan chho wata abul kan thlen chuan ron tho lia lau su tin kan han kwa ma se alo tang na sangang mai amit chu alo phual war maya engma mo reng karing lo
keima chau chuan ka hne tha thum de lo maya nge ta chuan ron pui wata a chak ngang mai le ma se mi pa pahnih ngang kan nia kan khonila nge ni ti kan hrebok engemaw boina tok nge ni ringin kan potho ta dor mai ni kan vakalna bel phuar ngaw hi khochhung atanga hlat bak lo wangin khochhung thlenpui chu kan hu phur hran lowa khuwa kan lu chuan zona kan dong mul maya chan dan tur hria thiam po har khok mai viran chalpui tu le min zui tu te hanom ve zel boka anin lampan chuan kan hruai ta zel ani anin kan va thlen chuan chung te chu an lo hrilai hmel khop maya kan hmu dan vel te chu kan han hril zunga pau palam deuh te chuan a thla huain an man ani chu an ti tam maya mak kan ti in kan hriat lu tukna wang chuan kan lo hlau lo mai zo ka lo ni tlan chhia ta tum renga amit mengla chu avar puk maya artui chung mu tia don hian meng kuaw maya hara pom takani amaya te chuan thisen kaljam hi lang tuar maya kausanu pa te kawin tong traina te han manga thlem chuna boina chu rebe ta deuh ma se aril roi ro chola chiang lo hle maya amit mengle mel pa ngai deuh to ma se tu bera chuan thlak te tuma achang le ko kong kalama chua te chu tum thul an ti ngai na hrelo chuan a ke le kuta nam hria phuarin kan vai tong trai le ta top mai ni kan tong trai lai te chuan aron zaya achang le nuya ma se kan tong trai zo mewa chuan alo mi hil to ke ni po kan ho ve ta hon konga chuan kan rap thu chu kan soi phei dun mol maya in kan thlenga ka pa chuan chiang zokin kan hmu dan te min zot le ta ka hril hnuwa chuan kan sava per thlau chu kan in sem ta somli la in kan chang ve theya ka thian pa pon ho zai relin ke po ka sava per thak poin ka boi zui mol maya zana chuan ka thian pa chu ron leng pheya atuk lama kal le ka du nge du lo ti te chum ron zo ta kan china zir ne mai ka lo ti ya ani po chuan ni e uchung hi enge anzel ti hrephotila ati ve ta ni engemaw soin kan ti luama min ho san nuwa chuan ke po kamu ve ta tlangau awri chu kamang hriat ruaya kanu chuan ran soi nok maya thoro chungi bole an ti ni chu haron tia ka thu chuak nul maya ka in siam zui ngal mol mai ni ka thiana chu ka wasoma ani po chu alain pe thoka to boka anin lam kan pan ta ni thu chu anlo soi me ka khatia thataka zana mu kha alo bore ringot mai ni ome an kongka in hong huaw anu zung turin ava hmu chuan angai thalowin kai chungi mutna lam chu vaina alo om silo pona chuan chuakin aw vaka chhon tu anei tak lawa chuan amang angin a chungte kai thowa an handap kwal ngial thina an hmu zo ta ngang lawa khotlang an punta top mai ni ti chuan kan in then sang ta hloma a thenin khochhung an en fia min hnuai le komkar zong an bi chuakanga a thenin voilama kan hmuna bel phuar ngolama ne nanga a thenin ramdanga an zong top mai dona keile ka thian pa po voina kan kalna lama zong thura ti zinga kan tel dun ve lea me cherte siamin kan chuak tran ta ni hare lo te kan kal hnuwa chuan bel phuar ngo po kan lu tran der mai le thli chu a thobuk vuka me cher po a chem hnum lek zela chuti angkara chuan in sem darin kan zong ta voin lama awri kan hriatna lama chuan mi pali vel kan chawa aron lum thak na tele ain sut na te chu kan ko hmu zung maya kan kal chho zel hnuwa chuan zol deuh mai hi lo oma chu zol chu zo phein me chenui ri kan hreta thom dim tak chuan kan kal zela thinglian pui mai patling pathum pom tiat zet bula chuan kai chung chu lo thurun maya aphun bul maya achang le anui le or thina asam chu thur box sia arap om du takani kan zinga upa ber chuan e khai chungpui ta khanin moi lo oma tirole atlai to sia I chung ten ngai to toy mai che I ho to ang a han tia kan lam chu ron hoya a tho fel nal maya min zui ve ta ngal mai ni kan hril chu hai tlang khop maya kan thian te chu aw khomin kan ho pui ta ni
kai chungi ro chuan engma soilowa ngoi ringin hnuai lama bia akal ve mi ami amai ni hun akal ve zela kai chungi po zialam chu pan ve theta buai zau zau chang ero anei thina a buai chang la hian tukvera chuan thlak te atum thina patling panga poin anchal hne manglo chang a tam mai nam hrian phuana te chu a phi cha thot zel maya a buai la hena mit chu artui chung mutiat longin amenga a pual vek zela a maya thisen jam chu alang truak zela naupang deuh phei chuan an hlau hle thina tum khat chu Synod Revival Speaker kaushanin an cha chuaka camping an buat saita ni chuta chuan hlimna te chang veya speaker chu azui ve hi alani hetinga speaker azui nuwa hi chuan apa ngai ve le ta deuh ma se ama ang ta khachuna pa ngai thei talowa speaker chu kumnga na azui nuwa ron kir lea hemi nuwa po hian bo hi nei le zau zau thina kholaya sarwa tlan chuate chinga naupang inkhol telem ti boile mi arina lua artui hipte mi pa ngai ti dulo tur hi atina samaya ruwa sur chang te hian naupang maina kora phel vek thina tui ho kha te cheng thina achung te ro chuan achul thalo wang anti mai thina ma se mitam sok te ro chuan amalamaram hoina lo ti boi to wanga khan kan ngai tlat mai thung nula phelle mel thani thin kai chungi chu kumsang ni som kuma khan naklok na po nei lovin amu hi lai chuan a tharau chu lo thla ta ni ui tak chuin kan thla liam ta ni kan lu le pa terwal ram huai mo nge mai chu bai cd vanal fam kima he karam huai mo hi atak takania tun thleng hian ka pian sual phani kumsang kha zakwa samwa pakhat vel kumngami vel kani to ome du in kholai kaleng kwal thei towa kan khua dulte veng chakon zola kanom nai nia kan veng chu asang angreng khopa zantin mai hian thom kan sereng thina tlai khat chu pizza ching pui tui choi turin papakhat palian pui mai mi khwal hi to ka khoya om nge nia khoya nge kaldo na tia ani chuan helaya hian no pangdam lo kan katuma kaumna chu khinglai bewak tlang pangvela om khi kania atia anin kalsan tamai ani chuti lai chuan ke chu kapumalo na chuata katal katala zana kan hanmu chule zanlai vela chuan kalua chuan miron khoi har tanta ka tre thot maya kanu le pa chu an har ngal wata engti jiang emam boi mintia ke chuan kanu kapa kahlawe mai kantia enge ni hlau mintia khumong lam chu ka ko ka chuti lai chuan kapa in meya chemeng lu maya heti hun lai chuan khon warte kana nei silowa chuba ka ke ni chu kana re theim emani ram huai ka mo kan khumong hi athurun mai ka tia an mu ve thei silowa ka kutin ka mai ka hupa kanu in puan kop cha tok thlepin ka mai chu aron hu ve lea chuti chungpo chuan ka ko jung tangkara chuan kala muta thau maya kanu chu atong traina sa hle maya ram huai omdan chu palian pui mai khuma thu chung chuan lianga tonga puandum hi ar champa ya mi chu ron nek tumi mintum zo maya chuti lai tak chuan kol kula ka palian theu silai kan kol lai nia kapa chuan phuae phung tiro kan ti thina silai chu an lave bok thina ma se amu ve thei silo ka ngai na chu hre silowa khobar donin min trin sana chutiang chuan zan thumin be thina a zan thumna chuan kapa in khoinge heti reng mai tein pipu ten pon chemuin hanlen velila aziom ngai hanti khamotin pon chia chulian to kinamuta arin len vela achuak ta ni ke no panga tong pialo ta chuan a paina de hloka a se hloka tia achuak ta ka ti thina ni ome kanin tanga chuan nuin kan kom chaka sisu kung ni oma azung hli rapin le azung zona hli rapa kan kom chakte naute upane mukate fa chula dai pon lama aliam puya ka moze lani ram noyan thlenin ka mutalo chawani ti chuan upane mukate fa chu athi ta ngala tin heti lai hian kan veng ar chu zan thum an khuang lowa kanar pa phe chu achuanga duk veka athi thuk mai bok
ti chuan heta tang hian khosik puin kanata char maya kathi mai done mo min ti hi alani ma se pathian khong ina zara kadam chuak le shrama kapian sual pha ta thunga kabenga chet phani tun thleng hian tin kanuin amai na mumanga alo mulok boka amudana chomi pakhat palian pui mai kan banga alo bet thlok maya kalo hlawem ema ka har hlol mai ati bokani kan veng le kan khuate po hian min riat puye choroi bai lalro sanga sailo kami sing mu do le khosak pui to pathian thoi beraka ngai le ka riat ka pa khan ram huai hian oma tin mishing te po hi kan ro pui ema kan ro pui je le kan tharau lam nun ne na kanin lai chin na hi kan hre phak lo zo kani ati thina kapom thap mai a chan chu ama hian damlai thla moina tong to a ram huai lo wa thom a hre to boka adang po hi la om nual mai ti chuan a Thiltawn hi toite te in kan soi chhong mayange kanunau jing upaber mi pa te hi anno panlai ke pokala pian ve ma hian an thian jahok nan lenga an thian pa pakhat chu apum lam dik lo wangin khothang lama in kong thang lama in thiar torin a chukani anni chuan kong an lo nga ka inding khat na le mun re takania chutianga an thian pa nga ka an lo ti mam lai chuan an pia ara la mei chia zaem emanui thom chu an hretani chu nui ri chu alo hnai zela an thian pa daileng mek mong bula chuna ron nui tamai an tlan chena sa ve hle ni ome kan thenom pa hian sa changa asa chana chu asa chan ma ka loka boral kan thenom mi te tho huan lulama ania khuwa thima saron chua hun to om vena chuan huan mong lama tang chuan sa thom ni om tak hi aron risat sat maya thom chu aring tiala are thut mai amma ka loka boral ta o nge mai chu aron tre ta tak mai ni chu kan thenom pa sa chang mek chuan a soile danin kangai tha chianga kan mi thipa o nge mai ani hati chu kan mi thipa o nge mai ni ti chu ka chiang reng mai sia ka taksa ding thei zong chu ading veke hati hial mai ni eizon na lam na kan thopui pa hi karam kal chak hian silai nei reng sia aram wak vela tin ka som ve sekrenga nui chung hian katar towa ka pe to lo chuba ka aza thak hi ti le mai thina ama hi kapurwal zetani renga kela hian ti turwan deu piang hian haramwa ka min hruai tur chung kanor ve sek reng bok ala that deuh lai a Thiltawn pakhat chu savazan riak changa chuak abedong holam chuan kong thlang lama than wong kunga sazo midere re mai chu moin a torchlight ken chuan azuk en futani kong thlang lama chuan chukin sazo chu ka tumta asilai me per don lai taka chuan chaklama tang chuan mei cheo fiafel fashion mai hian mate haron ti tamai ni chu kan thopui pa chu ading marazut maya atong try konga chuan chuak chawin a hotanal nan mai ni a hlauna chu ala re theingang lo wang chuan adinga atong try lea a thla chu among ta deuh boka ti chuan a hotanal nan mai ni ka thian pa ti bai lal ro dinga chhun thang thamuang taka MST bus ka khalla chuan thok le khata chhum chu aran jing ta chuai maya trek la chuai mai chu ropui wanon hian haron zui bok chhuma jina wang chu motor po chu khal chaklei thei talowa chu tianga muang changa kang khalla chuan kong chaklama hian rideu rum hi ka hreta rei porial ma chuan kong chaklei min chuan kan bus chu aron chhil ta huk maya kan chia to na lai hi khuwa tanga hlat mai ba ka zan rei to ani wangin miron boy som tu tur po aron langlo zan khuwa thakani rideu burle phedeu huai ka hriat kha ni maya ka har chuak le hlol chu leimin khan antal chuangena omlek lo hian mino chhil bet reng maya ka thei to ka tran lain ka ring ka hantun shama ka pia deuh maya sai sir zonga ka hmu phak deuh riai roya chuan bus kong khar in hong soi deuh be buya tang chu mi pakhat hi ron chuaka bus chung vela te chuan lon kualin mi choron thlek le vung thin ti chu chiang lo roi chuan ka ba hmu phak bok ama la chu
a himpial ni mai hian ka ba hmua miron thlek vung chung po chuan min ngai sak tum omang chuna lang chuang der silo min chan chua thei mial takin tin hanau chua mai ka han tuma ma se kaum chen muk lei min chu mino de la wangin ka au chuak lei thei talowa ka tho chu chama ka tho chu top mai dona hriat na ka nei rum mai bok rei po ka ring chu tuna tak chuak thei talo chuan ka bek chu le ya chuan ka ngat le ta nok maya chu ta chuan ka ma zon mai fit chan ve la naya chuan amma ka lo mu reng lo ka passenger pakhat thi fel der to chu thi senin alo bual nuai maya a mel dang ba mai to chuan kamita tak mai hian milo mel kul maya aka ang pho maya chuan thi sen chu lo chuak ngoi mai bok ka phuna salu tuka chet ngai na po om bok si lo ka taksa atang na sa bok si nen chuan ka zoi ta nok mai ni hian ka ria karil rula chu a har tul tu mai si ka ti ngai na shelo chuan zoi rai mai hian keima hria tok om vel lek hian chantla kalo me ka ti tlaiwa thake atiani ngai to na ti thoi mai tu pakhat chu khami pakhat vei deu sek ava mu kha mishing pa ngai nge nianga tharau ani la chuan mu chianga in ti sia tuna ka ngai to let le hian a mel mang le ruangam om dan te kha chiang takin kami thla thiam to love thin na soyani nukia vi thasang bai arlal chanchin moya pinukia vi hi sial sir khuwa niya kan mu phak ve chi lo na in kan lo pan lai khan a ming chau na hi chu kan rebel hle maya a chan le wang chu engdang ni lovin a thla hi a rana sate ma wangin amboral nu kumeng mozat liam nu apo hian laum soini khuwa kan ti lwa tu tamber alani wangani athla ran tana hi athi jana thlenga niya damlo chetak mai engemo hleka kalmai thei chu alani lo na in kumu palam tar chak lo le chawba ve to tak chu hani to thowa athi jana hian sir papali phozara man riaka zanan mu chu chhun lama anwa chawdeu wangin karlawa zanlai ngalin annap an chhum so bor maya chutianga tui taka anmu thil bor lai chuan adinglam sir beramu puthan chuma chu thoma oma jengpo ni silawina harlol maya a har chuan engemo wathlur mai hian apang te pina ria asir beramu si chuan midang mu la om tlat na hreta tlat maya asir chu andap ngial thina chuat bak chu engma ada fu chuang lawani athime ma wangin engma mu thei rol ani box si lawa amang ang chuan a thian te kai thawin meyan chem enga a chemen ve le a chuan pitar sam thla nuang mai thlang lampanga kal tha ni om tak chu a mu man voi hlomani an mu dana chuan pinu kiawi ruangam chi ani nan hrebek maya an makti chu anin en he ho hlomani chutinga maktia anin en hlom lai chuan thok le khata enge ni po hriat lo hi aron risio maya zan lam chiap cha lei hri khau chher le perpong thom po chu are ngal thup mai ni chuti lai chuan thanglam ngo tang chuan pinu kiawi o ti hairu lo hian oi kanu aron ti fan tarai rai mai le ma se are lo e ma wang le an ham hai deuh bawk awang chuan engma ti na chang an hreman lowa puthan chhuma chuan kan pi nukia wi thla aya ningat mai kalatuma ninge yang hetiang hi a chan thei an kolet le theya chu wangin alo ai le ve le tuman laumel pulovin kan lo chhonanga kan ko honge yang atitani ti chuan chempoi hung far chungin alo ai le hun chu an ngak ta thap maya nima se thoming ma nei to lovin theme ang mai chuan are tawang mai ni engemo chen an ngai chan le nuwa po chuan thoming ma chu aron nei le ta silowa khobar chu anai to tho bok nen tu ma mu to lovin an meng tlang ta lo ni atuka tuk chuan ane la chuan puthan chuma ko tur zual ko an ron thlenga pinu kiawi hamboral thu an han ria po chu makan ti hran lowa pinu kiawi hi puthan chuma te lam nai du huna chaching azen ngam na an ni ome pinu kiawi tha chu sang zuin ar chera ar te khoin an ngong te po athwai bung nual ni omin an soi thina a thlan nga jana po hian
pupa ji ka nu fa poin an lo hmuwa an hlau thu an hril fa ka tling ani pupa ji ka hi chu kan hmu ve hmana adam lai hian sakei po kap nge ni ama kan hriat tlang lon dan ber chu pu mai ko ya ti nia aboral khan a ming dik tak kha ka hre ve chawani heti hun lai hian pupa ji ka hino pang tlei to takania vengmung beranoma an kom thlang mai chu thlan mual ania pinu kiawi thlan nga jana hian paji ka hi akwaina zuta zanlaya etura anun pona washuai chu aek lai nan kom thlang thlan mual tang chuan pinu kiawi tha chu sam thlan nuangin aron the chho ngial mai ui palian pui mai hian aron ngur chho chur mai boka anu chuan e khai adik don lo tok mai te in pupa ji ka chu in chunga alu pui tawat mai ni nima se ko thalawani awangin in sum thei hek lo le re lo te a ek churan chuak le in anu chu hruai turin ang en le ta chuti lai po chuan an sum huna thom chu lo renga a hlau deuh chuan pa ji ka chu chuat onga chuan e mai turin a tia ma se no pang tlei ve to tak mai za sherwal chuan ni ve to wangin alo diu bik I kho si lawa local ro kawa hruayang che ti pa kong kharan hong chule pinu kiawi thlasang chuan lo mel ko chung hian o halo tia pupa ji kanu hlaulu tuk chu ni khothalowina let tok maya a thoma midang ron harin an boi som ngala rewak lo hnuwa a har vele mai nain atu katang chang tam lo ngal char mai ni ome pinu kiawi thlasran thu hi khwal khuwa thlengin a thanga chuti chung chuan to man a chung ta hria ta soingam lovina rukin an soi sep ngam chawani heti hunla hi chuan pinu kiawi phanu pithanjing fa le chhong nu zoni po hi anula ve man to a mela thain khwal kai chin anti ani vea mi khwal tlangwal pon an rimna sa thin hle maya pinu kiawi thi nu kumdo na ve to tia chuan nu zoni chu mi khwal tlangwal pakhatin haron rim vea engma hre ve hek lo le in ti hre zet main ngoi teu nu kiawi thlasang ka hrilang chau tina soi wak maya a soi lain tap chaka thu pithanjingin ani takasin mi khwal pa kanu kha an soi sang te takasin halo ti chu a jak lutuk chu a chuak nal mai ni ome kumsang kha zakwa songkwa panga kuma ka Thiltawn kumsang kha zakwa songkwa panga lo her chua meu chuan rambuai lai hol velami pano pang tlei to tak ni thin khan nupui fanau te kalo nei ve towa fa pakhat nein mani to ka kan chang cheve le maya hemi kuma hian ui khairam kan neya khuwa tangin a hlabak lo boka kan number po a thave tho bok nen ril ruin kumin chu chanla ka ngai ni tin ken so sawa lowa alo huna kalo pom chu tukchan ram chang thato takani nen mania wa tur kani ti ka hria khuwa tanglo pan chung po awi ometin karyak lutani November 30 tang Christmas holdo tho chuan ka wata nei tham fe mai chu ni ve ni aram chu apui chang to bok nen a har karin lo wangin chu tianga wa duai po chu kani hun pui kan mang zawa lo hal zwa phe chuan ka walai ai main ka hlimin ka hria kalo tukchan ram chang to thingpo patling pom do tho lian to alai hola ril nei de for to chu chang kham tur khopo omang lo hian alo kang phai war maya hun rei tak lo ka pa nu pon engma in liam le thil dang lam ka tong san lo wa chu tinga ka lo kang thale zel chon mi chu atilom tak zetani kan lo hi lo zau pui mai alai hol mong lama om kor pahnina kar che ania mual mong zuma tang chuan le lam kor chin zel chu kong chuak thak chuan kan ei ani tin kan lo pom lai ram vel hi ui khai chuan hnuai anti deuh kher thina mang kho zawa chuan bu te kan tuwa bu tau po chu azia khop maya midang lo a hrin deuh dup to lai po chuan kan lawa chuan thing hnu ba kala tau mang lowa ti chuan bu tau chuan ngal chu azem chho tan vel tuang tia chuan hnu pui thau tur chu kan buat saita riak bokin ka thau lea zau pui top lama chuan chung ko ni vel riak chu anom ve bok abak chu riak anom lowa lo tho te chu aso tem ema
kan nu chu langin a rawn fe ve thin bawk a thlawfai tawh china bu to te chu a ker deuh chiai maya kan lom nu pa viu maya thlai chi kan thlak ma te chu kan van nei pui em zui le nga la midang ram riak chaw me an buai em lai chuan kan mai an zik te chu kan han lor dan dana ei khop hi chu kan sik ve le mai thin ani zan khat kamu chu kamu hil don tran tia chuan kan tham chak mai konga chuan sakoron pen ri trak trak thawm hi ka hria thawm a re rual chuan sakor chunga tanga zuang thla ni awm tak hi a rawn ri chat mai bawk kan khua sakor nei awm anom ka hre bawk si lo nen mak ka ti deuh wang chuan thlam atang chuan ka thowa kan chhun kual vela chu mai chu tu tok lovin kong thleng chuan ka han kalani engma hnu ma ka mu bawk si lowa thlam thanglam te chu kan chhun kual vel bawk mi ron kal chom se bu chu ala lian lo boka mu thei awm tak turani ka hria chiane ma wang chuan ka beng cheri mai chu hani ka ring lawani ma se engma ka mu zui tak lawa chuan ka thok ha ve bok nen ka hre sual ani ange tin ka mu zui ta ni mak ka ti deuh wang chuan mut muna chuan thawm ngai chang chung chuan ka meng deuh ren ron na engma a thlen tak si lawa chuan ka mu zui tam aya engma tok to lo chuan zan khuwa mai chuan ka mu ta ni zinga chuan ma taka thawin chaw ka chhu mol mola nileng chuan hna chu ka thok le ta kan nu ho tur chuan fe ho hun pa ngai ai ma dewa chuan rong chumin bol saka chumi hnuah chuan midang fe ho rual chuan a ho zui ve ta ni tlai tlak rual chuan kei po chu kan vau sia chuan in silfai turin ka phei ve ta thlam ka let le hnuah chuan chaw ei zui sok sokin kamu zui ta nga lani kamu hil don chau tia chuan thlam hnuah chuan vok leinor le hrut hrut thawmang hi ka hre le ta rang tak chuan ka thowa thlam hnuai lam chu kan en wata engma ka hmutlat lowa thlama chuan ka lu ta engma tong zui lo chuan kamu hil le ta ni ni thung vela liam hnuah chuan kan lo po chu azat ve don chu ka thlo thaw thang to ni tlema alo ol deuh wang le nimri turem em om lo wang chuan kan thlo to chin ringot po chu kumda kan lo tiat za chu ni to ome ni khat chu kan no te chu dam sam lo wangin kan nu chuan tun kar chu karan fe pui ri lo mayang che tin min ho san ta chumi zan ka choi kham chu ka mu thi chuak em ema kan rim tong khong ve nen ka chaw dewani ang tin kamuta ni kamu hil ngal bor bor maya chuti lai chuan kamanga chuan putar pakhat ka be mul sei tak mai kun deuh chul mai hi kamuta tiang tle deuh mai thinga tanga siam a hol rei to ema wanga tlenge thir tle taka no ni om tak hi aron hol zan zana a keina ra chin chia chu lei hi langa ambak chu chung vek ni mai hian ka hria chu putar chuan kabul ron thlen chuan lom lo mel taka minen deuh ha chung hian kaum lo hlanin helai ram hi in lo ti chereu vek maya helai ram hi nei kan phal hlei nem tin ron soya ambo zui ngal mak mai ka ngai tua ka lo wa lai tanga tun thlengin pile puten andu lo thil omang reng reng kan lo mulowa amak chu ka ti viau mai ni atu zinga ka thaw chuan zan lama kamu mang chu ka ngai tua mak chu ka ti viau maya ke ngei point mu manga thil kan ngai tua thei chu mak ka in tia kala ton ngai lo thil ni wang te pon yange rong ka bol zuwa chuan ka thok tran le mop mopa tu chuan ka bar zok ti lo chu chhun chafak ba ka chol me ulowa ti chuan chhuna bai tur mai ante chu ka hansik zung zunga thlam lam chu ka pan le ta ni bai ka chuan zuwa chuan jing lam ka cha chhum chu kanena ei tu anom ni om tak hian aloin hai dar nuai zel maya chutia mi poron lowa ka cha chhum anlo ei zo vek mai thin chu kalunga oi lo khop maya thenrim tron chung chuan cho chu ka chhum le a ka tha chu kawi ro viau maya cho kai kham chuan ka bung le ta nga lani zan lama chuan zan ma sang bok chuan ka mu chu chuak le ta em ema choi khama chuan ka mu le ta maya kamanga chuan zan ma sami putar bok ha ka mu le ta chu putar chuan helai ram in ti chiat man hi chu in chungin engi moina tong ve ko pang tin abo zui le dai maya chuta ka har zok maya ka ngai tua zui wong wong mai
azona mumang inzom nei chu thilpa ngai ni lo ti ka hria kan lo la chu han nei zui lo tan chuan oi om ve to box sia ti chuan kan nei zui ta zel thawani nupui kan lak zo me chuan kan thlo ma saklam chu a hring dup to maya nu sham kan han thlo le chu kan lo chu har ta ema han ma then don mutina bu tha to mai si nu sham kan thlo zo na lam phei chu po chiat nen ai nang tho thang to ni ma se phawang ro tu tha kan bu chu an vor viu maya among lam santlung zam vel phei chu ral tang phei chu na wal tup to mai ni budul chu azum chhotran to tia chuan kan lo bu that na lai among santlung zam vel chu trin som ni mun ai ma thatur hi leya tla niam vak maya leita niam chin bola chu athivek mai le ngal kum tluan rim taka lo thlo tu tan chuan uyom du takani kumdanga po leita niam chu om chok thina ma se buin an thi pha kher lowa thilmak ve tak chu ni ma se kan lo chu azawa bu kung chu a thabok nen bu seng zowa meu chuan kan khua chuan bunga ber pol chu kan nani thau mai kan bu ke po ka hlam le ka tang zet chu alani thau maya hemi nuwa hian engma kan tok zui ta chuang lawa ma se kanuna ka Thiltawn mak ber chu alani reng thawani vok tala e zong thin kan nia achang chuan mi vok lak sa te kan tala achangin keimani lak te po kan tal ve thina veng chunga kan sa thina wangin huanga tal hi boi thak thina wangin kan venga kan tal mai thina ni vok kan tala piang hian kan vok tal na bula om phamuana hi ron kal ve thina kumu palamani to wangle e in mi ni wang te po ni ang chu amu tha theilawa kan na thok chu miron thir ve reng mai thina zer to zana nia ke ni po voktal torin kanin bua sai le to ni chu tianga kan lo boi bui la chuan pamona bok chu an kong khar hongri rap chung chun ron kal le ta ke ni po chuan kan na tho chu kan chun som zel boka pamona chuan kapute churon bia an ti ti zui zela zingdan nga vela chuan kan voktal po chu kan zo fel ve ta ni pamona chuan tu tanga ti thinang bok chuan vok chu le thlok vel te chu min dil le ta keni po chuan an mun phia te an thu thleng te mai ba ka achanga thingpui te milum thina wang chuan uilem lo chuan kan pe ve mai boka kongpui chaka chuan kan thiar chawa nilenga kan zor nuwa chuan tlailam da thum vela chuan kan zo ta ni kanin sing sak zuwa chuan lampan chuan kan ho thata ni kanin tifaya zana chuan pute ne chuan puteu kanu u chi ateina chuan kan leng chawa nusiami pasal paliana chuan milo cheu au thawiu maya kan ti chhozel nuwa chuan paliana chuan kan voktal na thin bula pamuana chu adam lo thu te amani tlaya damdoinan kalpui thule anbeng wa lo je te chu asoi lu maya chuta kapute chuan ishesual ni lo mo tukin kan voktal na po alaron kal renga sin antilea paliana chuan resual na ngo ni chin luka po anina ka kala lom afa te chi an lo oma tina soi leta chuta zet chuan pute nen chuan kan phok pu tu to khop maya kan oi lo deu bok nen kapute chuan koro han chowe chinila chutinga damdoina an lo om ve te ni chuan kan pa ni mo elo matia ti chuan pamuana te in lampan chuan kan chhota ni kan thlendona chuan pamuana an varanda lo khu khar le anina lu zui le ta chu kan han muwa kapute chuan adam thatem khamole hatia ke chuan han chho chinang alunom samlo ve te po ni theya han kan ve po thalom ka tia ti chuan kan chho ve le ta ni pamuan te in kan thlen chuan midang leng po lo om nual maya engwanga hetinga leng khom hlom nge moni an ni ti chuan kapute nen chuan kan ngai tu na saviang maya nichin maya po khan pamuana kha kan lam mu tho sia tein kan thulut ve taroi mai ni in leng dang te chu an han ti tia an thu soi dana tang le an ti phunga tang chuan pamona chu damdoina omang mai chuan an soi rang mai boka kan bo pu tu viau maya kan ho don ta ka tui hal deuh wang chuan an fridge tui vot intum chuan fridge chu ka hong ta chuta polythene a chuan vok thluak le vok chhul zinglama pamuana kan pek nei mai kha ka ba mutani pamuana chu analo tu paniyang ti chuan pute nen chuan in lampan chuan kan ho le ta kan holama chuan ke chuan
in ti hre tak chung chuan pamona chu damdawiin ah chuan lupui lo to pani khamole zinga avok thluak le a chhul kan pek po an hri chala renga lawm tiin kan soivel hama kapute chuan minen deuh ha chung chuan nawa I hmu tak tak ami tia ke chuan hmuwe kati zui le ta ni kapute chuan pamona chu damdawiin an lupuia tui in lai khana phanu khaka zot chianga nimin tlaya khana lo lupui dai to lom azu ina zo lo wang an tia tina ron soita ni ril ru chu boi viu maya kan han ngai tu wang nuwa chuna thla kan pu ta tok maya amak chu kan ti ve ang reng khup mai hemi nuwa hian pamona po tha chuak leya keni pon vok chu kan tal zom le thowa pamona po chu amaron kal thinang tho khan ron kal le thina kapute nen chuna thil du ang te chu kan lo pe le zel thawani ma se amang khachuan kanen thei to lobani